ท่วมปุยมัวลค่ะบายเจมส์ลัลลิมปุยมาร์เฮทูฮิเวงในตู้เตละอังไงขตูตันมินเล่าไงกุยสักเอโมเวงมิงเชียดน่ะอังมินเล่าไงสักเหล่าตูรินกังเงินงาลบกเจวนี่กันเทียนนุฮิท่วมปุยอันอมาอดัมเลววางินไอโซลซิวิลฮอสพิตาลันอมาอันชวนนี้จวนมอตระอดัมไล่ปัวจวงไทยเหล่าค่ะเกียกัลปุยงายะชุนนิเสียกัลปุยอายินจานะม่วงจ้างกัลปุยลาทางกันเตียจานิงคอมบานจวนกันกัลตาจานดาร์สาริเลตันเวเวละกัลคาดาร์สอมปะขัดโดนะกันท่วมปุยจูกันเทงตาเกยมาเจียหอเลตูร์กันยาวางอิงกัมันหมดแต่เจียมเหลากันอิงกอมตุยเพียนะสนาก็เอ็นะดาร์ขัดเหลาเปลตัวแท็กซี่กันจางเอาไม่เหลาวางอินเรย์เหลาเตะก็งากะเกอินกับกัลมายังตีอินกันอินถ่าตาอันเวงมองบกก่อนก็เห็นปนก็ฐานัตลนสมันครบไหมช่วงปุยเปิลมาเดว่าเฮียนคอนกรีตบิลดิ้งบุลเจียเฮียนมุนทเวงเดวเฮียเหลาออกมาก็โจลลูกก็ห้อยถ่าช่วงปุยจวนมิเทียนเลยนี่ฮีตีอินก็ทีเรงมิทีอินปอจุกจุกมุทยาจุดที่กันเมกไลจนมอตอรีฮิกเสียเหลานายเจล่ะมาเสกมุสีเหลาก็บุลนีออกมาอารมณ์เห็นปนลุมปวดจุกเสียมาเสกมุจวงมีเหลาก็ดินนลายโซนจวนอารมณ์ตานตามินกเสียอาริทฮัตบุบบุบมวยมอเตอร์อุบิเหตุอังเชเห็นอาริทฮับบุบมาเสเองมาเจบกสีเหลาเรวักเหลาจวนอาเรดุกมวยมีที่ลำควงรีตีเหลาจูเองมาทอมรีอมเหลากาฟอนฟลาสจวนกันเอ็นท่ามาเสเองมาก็มุสีเหลาวมักก็ติลุตุกจุกดิ้งเรงจูมีบุลอมเตจวนเองมาอันเชเวลวันยังอันเหลาดากมีเหลาจุดที่ก็เอ็นเร่งไล่จนเอาปังลำปังโอเดียวเฮียนอาปาอันนาคงเอียมติรีก็เสียกันจุกเอ็นะก็ยังมาพวกกันเร่งเหลาต่อโจกมอเตอร์อุบิเหตุยังตีอินกระจุกเอ็นเลยยินอมเอ็มจันปุยนง่ายเอ็มกระจุกตีมินช่างเหลารูมทอมจัวเหลานายเจล่ะมาเสกบุลนายเหลาเห็นโดนจวนอัตบชัดก็ฟอนจวนริลรุดจงใจนั่นเองออฟดูตัวลวินกันเอ็นกวลปับปับมาเสกมุเหลาก็เบ่งเชอรี่ยังตีอินกันใจลุยรัตกัลกตุมเจียจูกะเรย์ป้าฟ้านี่อมตะเข้มมอเตอร์สิเจเหลาเฮียนทีน่วงเฮียนอันเหลามุซาร์มายามักกะติลุตุกกะลาวลุตุกบกสีกะเลงโดระกะจนนัสัตเนนเอ็งมากะมุสีเลวะกะเอ็นนนเละจวนเหลาอมโตเรงเหลามายามาเสทิมซีงะจวนอันลิมท้าอมอังจูอลังเรียเทียกะไลตะกะวะเอ็นคานอลังไทจวงสีเหลากะลาวจุกะดิ้งไทโตเหลามินเหลาปันนิไม่นกะเสียจุดที่กระดิ่งไทยเรานุ่งจงก็วักเพยจูมอเตอร์เบรกริสุกฮิกเสียก็หอยเพยก็ทหวยไหมกงปุยไล่ตะกะกะเราอมแรงต่อจุนีอินก็กอกเพยอันว่าเอ็นปนเอ็งมันมุสีเราก็ขูดน่ะสลุตุกเละก็ทันหูตะจูมินรุกสักอินละมามินดาตาอันนี้เฮทูฮิตูมาขยามากละใส่ชัวก็มีอะไรวะใส่ชัวละม้อยเฮกเรามาเสกขัดยังข้าเองตินเงี้ยแทนไทยที่ตะเชียจากินก็ขัดละตาขลายมุนักคานอุบิเหตุอมโตเงี้ยนี่ที่ฮิกเชียจากตักจวนนี่อะไรเด็กโตเวียวน่ากระรอนเซอร์ทาร์เวลจวนนี่กัทิลตันบายวิลอาร์ตัวชงกันเชนออกมาเห็นชุงกอมไทยเวตกันออกมาอันป้าเบอร์ปอสรการนับไปหมดตะกัดหกอันฟ้าแต่ปอเจอร์นั่นละมาอันด้วยเหลวเละอันเมลปอวันตลางจุงละมันนี่จุดยังจุนี่มาเสช่วงก่อนไงตะแกรออันนี่เล่มเราเลยรอลช่วงตานจวนหุ่มสวลได้ปอเราอลเวแต่ปออันนี้เตะเจกังจูอันฟันูปะขัดจูริเราละมาอัตลบวยเวเวียวไหมช่วงแต่จิลหาวนะปอตกนัสเรงอันนุนปอตลบวยเละรุมขัดจูไรตักอินละมาโฮลวินอับวะดิทุมหัวจวนอารอนโฮเวมายงอยเริงอินช่วงอลูตาตูมาเบลวินตูมานั้นเบบิกจวงเราจุดที่จวนบาดรูมแล้วมาปั้นเพยงาละบาดรูมจวนไรตะกอมาอะไรตากมาวางจวนอันหันเกาทีนะมาเสชานหน้าอมไงจวงเรา
chumi nia wang chuan apa thin tur lo chuan bathroom kawngkhar chu thei tawp in a tlaw hawng ta rop maya chuta ale an fanu chu bathroom tuian lak luhna chuan aloin ok hlum reng mai chuan va hmu a then om khoveng te hrilin an han la thlata a keipo chuan ka va en ve a lumen tur ania wang chuan an in bul mai om ka nia wang in ka chung te po an kal ve veka an kal hma hin sitting room a kalo mu hil man chu ni in an kal lai reng ka hriat lo awang le kalo mu thila wang chuan light an off veka heti lai hian kum som paruk chau kala nia chutia ka mu chu ka mu manga chuan ka mutna tho chuan kalo mu a ka mai zona ron kun niamin chu kan mi thi ngei mai chuan ring em mai hian tho vat ro min lo tia ka har chiang kher mai ma se ka mu manga ka mu kha ka har no po khan alo la om tlat ka hlau lu tuk chun thei to pa aw le tlan chu ka rual ta a ma se ka tlan thui lo te ka kor honga chun na tak mai hian min potlet dor maya leya chuan min pai jang thal throi maya aw ka tuma ka o chuak thei reng lo chuta le ka puma min thut betin ka hlau zong tur ang chia mai chuan ain siam cheta te renga ka nei ngang si lo rei vak lo chutia om hnu chuan a thawa kan thlang lam tukvira chuan a zuang chuak ta dai maya mule malpo nei lo ka om chu ka har zoka rang takin ka tan chuak ta nga la pona chuan kho har in a kal ve tlangwal pakhat hian meilum lo la ai hlo maya abula chung ka thu ve ta top maya minute nga vel ka thu ve ta tia chuan chu pa chu a thawa kan pia thim de ulaya chuan awazunga aron pheile chu ron nui phei vur vura keipo chuan kalo nui let ve maya a eng lai chin dewa ron thlen pen som vel alom tia chuan min nui vur chung chuan ading tatlat maya karap ru ang reng hle mai chutia ka en reng lai chuan min ron kok pa chuan chaklu tuking kalampan chuan a ron tlan phei ta a ka tu khum sama aron thama ka mai chu kan meilum ai lai chuan ro atum tamaya thei to pin ka tanga chutia ka in vai buai chuan akuda kamana ma se lumna reng a nei lo min tha a ka hoilet chu ka phu chiang kher mai kan mi thi bok khamo min din chila pa ngai tak mai hian ka ming min ko wa khur lok chung chuan ke ya chuta chu nu ngei chuan ka lo ho ma pon ka thi to chuan hei hi lo hre man ni ati che chu ka hik mu wa eng ma ka hra chun zom lo ka har chu chuan kan ina ka lo mu wa ka chung te la mi then khat chuan min lo kil bial luya chuta lo ding ve mi pa pakhat chuan min en reng pa hian kan lain mule don nia aron tia a bouzuya midang an om to lo hnuwa chuan ka chung te bula chuan ka thil ton chu ka hrilta a ka pi in tong trai na te amanga chumi hnuwa chuan aroin lar le ta lo ani ka ton thil mak bai dinga mar hc ka tlei rol chu in savave sha tak mai hi ka nia savave in karam kala kan veng lat liam pang kordung ka zo a chak ai te ka khorpa zela reife ka thang wang nu chuan sana ka han ena darli le chan ve alo ni der mai ti chuan ho zai ka rela kong ka bo tatlat mai kham cheng chhele tuk tak mai a hian ka lon chhota a ka van ha tak em sana ka en dar nga le chan ve pel der to a ka chuak chho chu kan veng thlan mual munga ka chuak chhota a han peng lokela kan veng thlan mual hi kan kholu lam khopon lama omania khopo tur chon zu kal le wang anga yani ka hoi kuala chum dum hi wana in vial tup maya thlia thovur vur maya ka thin ti phudat datu om tlat maya thli thori vuk kara chuan patling room ri atel tlat mai ka ngai thavung vunga ka lon chuan na lam chu ka zo hoi thlak wang lai chuan ka hnung lama tang hian engemoni hian min nam dora ka kham lon chho na lama chuan ka tla thale ta del maya mong thing kham panga om na abuk lui chu ka judenga a na chu ka mana ka zu ti hazar maya a topa kaman hetta ka waithen nal maya katlak na lam chu ka han hoi chawa putar pakhat ron hoi thla hi a mel chiang lo ruai hian ka han hmuwa da rukle min som thum pakwa vel ni in ka hria ka huai viau emokatia ka tha chu khur der to mai chuti lai chuan thin rim nain ka khat
tu ngay ni zong sen ka ron chho do ne lo om ro I chak lawang ti pain ka wai chawa thinga tang chuan ka chuka ka lon chho le mi a ka chu chho rual chuan ka chem pui ka phora tu ngay ni lo chuak ro ti pain nget takin ka chem tum chu ka huma khi tho bak eng ma tho ma om to lo har thut ang mai hian ka oma ka thawa min mana ka khur zoi zoi mai in lampaning ka kalta a than mual ka kaltlang lai vel chuan ka ma che ka ena ngil takin ka kal char mai ani ka per fel che ti hian mi bo an puang dapa puwan thanga abo thu ani dar sarile min somnga pali ani a ka sana chu ka bi ngun ngei mai a zonna po ka kal lawa an mu chuan ka lon chho na pi alok khama chuan alo tla hluma alu ru po ke evekani a chung ten min lo hra thiam se ka soi tel ve hi an lo chiar ani pon ka chung te anga ka ngai wangin ka zep tel ve ani lam zui thlan bai ram thar nga ka chak chuak hun tam tak ralin liam to ma se thilmak tak chu tling ve in ka hria ani ti na vela hlo om lampang kan sei ho to hi chuan tu motal hi chuan an ron sei chuak ve fo thin atak tak po ani ve in ka hria kan veng pa ni a sa changa ram wak pe ve tak mai pau patak chu ala ni lo han sei kwal ve le hlek tai la a fia zok nan kan khuwa po veng mong lama oman ni a na thokan ram chu to hi chuan thlan mual hi paltlang ngai thin ani a thlang che hi motor kong ni tho ma se kho chung lu tur ero chuan a kwal em le loi si driver thren khatte po hian thoman hriat vel te le enge mon mu thu te an soi ve chok thin kho thim nu han paltlang hi chuan hlau em lo mai la enge mo dang lam riau na hi chu a om du ve thin khop mai ole han soi tron ngal ta mai la soi sei wak ngai na ero a om chuang lo sa chang dai wak thin ho te chuan zan rei tak thleng an sa chan te chan chu tumin an ngak thin ti chu kan hre theu ome buro po hi zan khat chu tlai to taka in lam panin asa chana atang chuan a honga kho chung lu don tre pa thlan mual chu akal pel tre to tia chuan no sen war taka trap thom hi a hre tatlat maya atira chuan angai thalo man viau maya ma se thlan kal tu te mo an omani te po a ring le ruma ma se khati taka no sen trap na salutuk mai thlem tu po om lo ang maya mi dang tong renga re thiep ti a hriat chuan angai chu thalo viau mai asa chana ken fo thin a torchlight eng fu mai chuan trap thom lo chuan ani oma a hriat kong chung lam ngon noi vel chu a han chun kwal zuaya no sen mel reng mu tur om box si lo nuam lo chu ati ve nge a rin omani ho san mai du rum ma se patlinga pumpa tlom thak vieu donin a hre box si trap thom la a re chuang box si lo nen a mun nge ya kala han fin fia chu tha ten a hreta a ti chuan kongzal lam deuh chu pan phein thom om na lama chuan a silai po man mai thei tur chuan a buat saya a chhota a thlan mual chin chuan huam tho ma se a veng valo khop maya nim vel po uluk taka sam fai ni lem lo trap thom po chu chum lo chat lawin a om reng thowa a lo chuan a hmun che nia a hriat pik ang reng tak mai thlen che chuan no sen trap thom po chu a re zui ngal mak mai a ding chota che son to lem lo chuan a tos lai chuan an en kuala no sen mel reng a muta box si lo angai chu thalo to tak zet mai chu tia ril runuam lo tak le beidong tak maya adin reng lai chuan adin na tak mai chu leivung che thar ti hriat tak mai hian alo vung pong ve thur maya an en chin nak chuan darkar tampo lani lova lam zue thino sen an lo phum na thlan chu alo nia tharau sual na tho nge nianga kha no sen khan anu kutlum athak lela wangin tharau khovel tang aron aulom lom ni jok ta ang thom makle ti bayom chu bai rosia ma fan ai kum sang hi le song pan hi kum eng tik thlange ka chiang chia lo kum lai hol vel khani ta in ka hria ka thian pa boral champha LPS vela la thankar la ka thalak lo lang tur chu song pan hi pel thleng rak ke edita chuan ka hop heita a lo te chiam ka nei ngai po ka hrengai to lo ma se kor ka kan don lai tak chuan
ka ngai tu lok lo deuh main ka thian pa ni na angin a thi cham te hian min lo tlo ve se ti ka ngai tu liam puwa ta ma se ka ti dan thin pa nga in kongkal pa chuan ril tong trai na ka mang chun zom le maya chutia ka tong trai tan chu ka thlang kora chuan ti bor bor thom hi ka hria a ka ril ru chuan tu te nge mo ni le heng lai wal au lu tuka chak ai an chit nge mo engen ti reng reng te ka teril ru pa a an sei chu ka hra thei der box si lo engen soi bor bor mai ni tia ngai ven de ura pa chuan ka ril ru tong trai chu ka chun zom pa zela chu ta le thingkung pakhat zon ka thlen che chuan ka hnung lam kong tan tlang hian alum chho huk maya chu ta le ka ri hriat to zong zinga ka ngai nat lo ber mai le ka hriat chian thei box si lo hian ka beng bul fit khat vela hian thum deuh bel bul hian thil mi hril ru ka tiang aron phun ta bul mai chu a ma hlo lam ngai tu si lo kha ka ril tong trai na man po chu ka chun zom thei mang ta lo o lalpa o yesu ti vel bak cham tur po ka hreta lo ka mang zo vek ta mai ka tlan chewak dona mi o ka tia ma se han tlan vak ngai na po ka hrelo ani bera eng chin ka thlan chuan then om tlang wal hi pon varanda light enga alo thua ka bia ma se ka o te kha a zoi zo vek aniang chu min en hruka chan po min chang lo atu ka ni zan khami wa chang thadu lo ve ka ti chuan mi biak po ka hrelo ve mi en ringot ani kha atia ka thil ton chan chin ka hril chu kei chu kha tokin thom chu ka hredeu renga lom te alo tile mai si a heta hian ka thian pa thla ti lam ka soi lova helai vela hian thom hria ni oma in soi an om le zeu thin